Ole ka thon thu chiar ngai thatu te chipai le ve kule kadam lawa wangin nimin pialama te thon thu thar karon da thelawa inshia thiamna karon dil chewa chuan ka chanelin ma alo som ve zel theina turin ngai thatu te anlo pun ve zel theina turin ka thon thu te hi khongai takin min lo share kwa sak ve le zel turin le nangma ni pui in min lo ngai thak sak le zel turin in khongai na ka ngen le chewani tunjuma chuan mermaid nula le lalfa pa te in mangai na chanchin ngai nom tak mai kalo soi don ani man lai hian ni khat chu lal le a thui hruai te hi tuipuya zen chuak turin lunga an chuanga tuipui lai vel an thlen chuan thlipui tle na satak mai chuan an long chu aron nuai ta chiam maya thlipui le chu aron na sa deu zela long khal tu le longa thathok tu dang te po chuan thlipui laka an long chu hum him tumin an thei tu pan chu a ma si thli chuan na sataka ron nuai le zelin an long te chu aron nam sok maya long chunga chuan tuite aron lu tan ta a chu wang chuan long pu te chuan ti thei an nei to lawani ti ria in mangang in pathian hne na an mani chu chan him turin an chung trai ta hlomani chutia mangang takan lo tal buai vela chuan thok le khata tuipui atang chuan mermaid nula mel tha mai hi aron langa lan hne na chuan ola ro pui hetiang din hun thalo taka ka mu che chu apoi ka ti hle mai he in har zat na to tang hian ka chan pui chewin ka chan chuak don chew nia ti in aron soya mermaid nula in an mani a chan pui tur thu aron soi ta ka chuan lai renu na ril ru chu be zeina in alo khat thar vele ta a mermaid nula chuan soi zom le in ma che chumi aya chuan ifa lo piang ma saber chu min pe ve thung turani ang ti in lai renu na hne na chuan a soi le ta ni mermaid in chu tianga a hne na changa thil phut te a han ria ta ka chuan lai renu na ril ru chu a buai ta hle maya ami thla chuan alal thu thleng ro chun tu tur fapa anei hun tur te chu a han ngai to a mermaid ne na han hlan chu a shem ema ma si along pu te hlau thong le chi ai mel te a han mo chuan du thlan tur dang ne chuangin ain she talawa mermaid ne na chuan a thil ro chu a pom thu a hril ve ta ni lalin mermaid nula hne na arut na pom thu a han soi zo vele chuan chople chilin an long chu tuifon na satak mai hian aron choi kanga mun hima ada ta a lai renu na le ami te chuan him takin an lai ram chu an thleng thei ta ni chumi hnu re lo te a chuan lai renu na nu pui lal nu chuan fapa du em mai hi aron hring ta a fapa mel a han mu chuan lai renu na chu a hlim ema mermaid ne na a thutiam te po chu a the ngil min ta der maya hetiang ema fapa du ka nei chu ka wa han hlim tak o a minga tan erona ti in ka phwa don ani ti in lim takin asoya re lo te a chuan lal fapa erona chu lal fapa mel tha le chak em ni in alo thang lian ve ta a anu le pa te chuan an mangai yin an duat ema lal fapa erona tlangwal pui tling alo ni ve nuwa chuan lal pa chuan mermaid ne na athutiam te chu a hre chuak ta a chu wangin ti dan tur angai tua ta a anu pui ne na chuan tu na chuan kan fapa hi alo pui tling ve tu in uluk taka thileng kim zir tir ani to a chu wangin khovel hmun zau zo ka te kan thon chuak ve turani helai hmuna kan hne na hian kanom tir reng ani chuan mermaid kha helai hmuna hian kan fapa lak tumin alo kal ngei don ani chu wangin aron zon mu thelo na turin mun dang daya kan lo da dai mai don nia ti in a han soya
chu arot na chu anu pui po chuan alo rem ti pui ve nga la ti chuan an fapai erona chu kovin a hne na chuan thil engkim chu an hril ta veka anu le pa te hne na changa chutiang thu a han ria chuan erona chu alo phurin alo hlim em a apa hne na chuan ole kapa irot na chu thil thatak mai ani chu khovel hmun sang te fangkwal tura jin chua chu ka thil chak zong takani lom kalom lu tuke ti in apa hne na chuan a soi hnu in anu le pa te chu amang tha a khovel hmun sang te fangkwal tur chuan an lal in chu a chua san ta ni ti chuan lal fapai erona chuan phul hmun nuam em mai te ram hnuai chi sang te chu akal tlang zela ram hnuaya akal lai te chuan thelei te le sawa chi sang te chu hmu in chung te chuan anun chu an ti hlim em a ma se hun rei tak akal hnuwa chuan alo chaw tan ta a chul ha dam na tur angai tua ta a chutia chul ha dam na tur zunga a hoi kwal vela chuan a hma a chuan ram sakol lian em mai a taksa sabom ang alu chu sakai bak nei lu ang le sawa anga thla nei hi awa mutamaya churam sakol chuan lal fa panhe na chuan helaya hian engti turin nge elo kala ti ina alo zota lal fa pa erona chuan marme tin min zon hu thelo na turin alaka tangin karon tlan chiani ti ina alo changa churam sa chuan lal fa pa erona hena chuan ke ve thung chu helai huna hian e turte zong turin kalokal ve thung ani ati a chu vele chuan lal fa pa erona chuan a hlau thong chanta a churam sa hena chuan e tur ka nei lom ka pedon che nia alo ti vata churam sa chuan ani le tuna hian e tur nei te chu min lo pe wat wata che kajila cham to te mai ania alo ti a chu vele chuan lal fa pa erona chuan ai te changin chang thop te thera te la chuakin churam sa hne na chuan apeta a ramsa chuan reilo te chungin alo e zo vata lal fa pa eron hne na chuan e tur min pek te chu atui hle mai ti in lom thu a han soya lal fa pa erona chuan keima min e lo chu kalom hle mai alo ti ve thunga ramsa chuan lal fa pa eron hne na chuan inui zat thak reu hle mai lomana tan thil pe kapedon che ni he ka thla tanga ka mul pakhat hi ka pe ang che he ka thil pek che hi ikalna pianga ikeng tel je langa ti chuan imamo huna sakei bak neya emo savoma emo sawa emo achan tir zel theidon che ni ti ina asoita a lal fa pa erona chuan churam sa hne na chuan lom thu zoin amang tha a ramsa po chu akal bota a erona po chu malam panin akal chun zom vele ta zelani lal fa pa erona chuan ramsa maktak maina athil pek chu enin tha ati hle maya tuna hian sakei bak neya chan chu kadu hle mai ti in a han soya chu thu chu asoi zo vele chuan sakei bak nei lian le ropui em maya alo chang ta ngala lal fa pa erona chuan akutin sakei bak nei kutin lian le shol em mai te chu a han ena cha ati in ropui ati em a hlim takin ame te chu a han ve de wat vata sakei bak nei a han chan chu anwam dang dai hle mai tuna chuan ramsa jinga lal ber kaloni ta e ti in hlim takin ama chuan atung mol mola ti chuan hun engemaw chen akal le hnuwa chuan tuna chuan savom angni ka chak le ta hle mai ti in asoi le ta a chu thu chu asoi zo rual chuan savom lian em maya alo chang le ta ngala savom han chan po chu nuama ti in ahlim le ta em a
tuna chuan savom lian le chak tak mai kalau ni le ta e khoi zu te po kadu tuin kala thei don ani hi ati a hun engemaw chen akal le hnuwa chuan tuna chuan sakei bak nei nun le savom nun chu kalau sheta a sawa han ni chin le ka chak ta hle mai tuna hian sawa achan kadu ani ti in asoi le ta a chu thu chu asoi zo rual chuan sawa a alo chang le ta ngalani ti chuan lalfapa erona sawa changta chu wansanga chuan athla chuan athlok chhota a ahlimin nuam atile ta ema hun engemaw chen boruwa ka athlokwa hnuwa chuan lalram lian le ropui mai hi avathleng ta a chulai hmuna chuan kalchin adu le ta a chu lalram chunga chuan thlokthla in lal in chunga athlok lu ta ngala lal in chunga a hanlu chuan meiche pahnih te hi dokan kilin anlo ti dun meka chulai hmuna thlen chuan lalfapa erona chu ama ni na pa ngaya ain chan le tir le ta a chulai hmuna lo om meiche pahnih te thusoi chu arukin angai thlata ni meiche pakhat zawk chuan athianu hnena chuan afanu pachal tura zonna lama kanlal rilru hi amang angto tak zet ani ramsang shanga lalfapa mel thatak tak mai lemte ada tlar thu ta chungzinga po chuan kanlal fanu hian tu ma du anei si lova hetiang ani te chuan engtin nge mo kanlal hian ala thutleng ro chun tu tur azon hu theita kang le kanlal fanu hi ni elang chuan nupuya ta na min som hasaber tu lalfapa chu kapasal ni turin kapom ngal nge yang mole ti in a han soya athianu chuan ma che chu idu thu sam mai ni e alo ti a an pani chuan thil dang te po an soi kai le zela ma che lalfapa erona chuan an thu soi chu angai thla chun zom to lova sawa a chuan chang le in lalfanu an soi chu zon atum ta ni ti chuan lalfapa erona sawa changta chuan lalfanu chu zon hu tumin lal ina pindan sang te chu tukvera chang chuan ain kwa zela atopa chuan lalfanu omna pindan chu avazong muta a chu pindan chunga chuan thlok lutin pindan chunga alu vele chuan mishing pa ngaya ain ti chang le ta ni chutia a pindan chunga lalfapa erona a han huthut mai chu lalfanu chuan makalo ti in alo hlau thong ema tunge ni ti in alo zot vata lalfapa erona chuan min hlau ma ta che lalfanu ti na che katum reng hle nem alo ti a chutia lalfapa erona na a han soita ka chuan lalfanu po chuan a hlau zui ta bik lava lalfapa erona chuan chu lalfanu hnena chuan a chan chin zung te a hril ve ta veka lalfanu chuan ngai nom ti tak mai hian alo ngai thla a lalfapa erona chu adu in angai sang ta ema nang hi kadu zong takini engtin nge kan soyang o tuna hian kapa chu indo turin akal chuak meka kapindan hnung lama hian angun nam du mai chu ada a chu indo tura akal na chuan aken thei ngilani angun nam te lo chuan indo na chuan ne tu ani thei don mi alawa chu wangin angun nam chu la turin mi alo tir nge don ani chu angun nam chu lak thei tu masaber ne na chuan lo man pe in ke hi nupuya tan ane tir dona chu nang ma hi ni turin kadu che ni ti in lalfapa erona ne na chuan asoita a lalfapa erona chuan ole chu ke ma hi kaninge turani alo ti ve vata lalfanu chuan ole chumi tur chuan indona chuan iwakal ve angai dona helai hmuna hian ilo le hun tur kalam ngak ring don che nia ati a ti chuan lalfapa erona chu lal sipai hote rual chuan
in do na chuan akal ve ta a chu khua changa mun hla em mai chu an thleng ta a chulai mun chu an thlen chuan lal chuan a sipai ho te hne na chuan angun nam a the ngil thu chu a soi chuak ta a sipai then khate chuan an lan hne na chuan angun nam ken te chu an lo pe thuai hloma ma selal chuan alo la du lawa in do na hne na ka chan the na turin ke mangun nam nge chau kha ka man angai ani tuna hian ka fanupin dan hnunga kangun nam chu a om me ka chungun nam chu ka hne na run la thei ma saber chuan ka fanu chu nupuya ta na ane mai ba ka kalal ram hi aro chun don bokani ti in sipai tam tak ma chuan a soi ta a lal hne na changa chu thu chu an han sha vele chuan sipai te le pasal tha huai sen tak tak mai te chu lal ta na angun nam lak sak turin khopui lampan chuan sakorin chak takin an tlan le ta ngala an zinga chuan pasal tha fing phakar tak mai midang te bum ching em mai hi a oma chu pa chuan midang ho te chu atlan pel zunga chuda chuan lal fapai erona chuan ti dan tur angai tua ta a sakora tang chuan chukin sake bak neya a in chan tira ti chuan sipai te le pasal tha ho bula chuan tlan phein ring takin arum ta hum maya arum thom chuan sakor ho te chu ti hlawin mun shan shana an tlan dar ta hloma ti chuan lal fapai erona chu lal ram lampan chuan chak takin atlan ta a lal in a thlen don vele chuan ama chu sawa a in ti chang le in lal fanupin dana chuan a thlok lu ta a lal fanupin dana alu vele chuan mishing pa ngaya a in chan tir le ta ni lal fapai erona chuan lal fanu hne na chuan heile min shilangin kalokir le ta e ti in a han soya lal fanu chuan ole kalom hle mai hei hi kapangun nam chu ni e hei hi kengin in do na chuan ne na wachang nge ula ka hne na hian lo let le nge yang che alo ti a ti chuan apangun nam chu lal fapai erona chu apeta a lal fapai erona chuan ole ithumin cha chu kalo she renga nge ma che chan enge mo wanga helai hmuna hian kalo let lo pal ani chuan katang ti na ani do na chuti huna chuan lui kama lo kalin la iron sa anga I o chang chuan inen karun pan thei do na ni nang nen hian kanin ton le the na turin khongain ka thu cha che chu lo she rengang che ati a lal fanu chuan alu alo bung ngata lal fapai erona hne na chuan azung bun le lampe in an pani chuan anin ko a ti chuan lal fapai erona chu sawa a chang le in lal fanupin dana chang chuan a thlok chuak le ta ni hun engemaw chen bo ruaka a thlok wan hnuwa chuan lal fapai erona chu atui alo hal ta a lui kama chuan thlok thla in chuda chuan mishing pa ngaya a hanin chan tir le a chu luya tui chu in atum ta ni ma che lal fapai eronan asian mi alo chuan chulai na ya chuan mermaid kha alo om reng mai hi alo ni a lal fapai eronan tui in tuma waw kama azuk thing thit vele chuan mermaid chuan tui na satak maya lo ti phone in lal fapai erona chu alata dai maya tui pui chunga chuan alu pui ta ni tuya indon lai khan lal fapai erona chuan lal ngun nam chu waw kama chuan avit phuna mermaid ina alak bo nu re lo te a chuan pasal tha fing phakar tak mai khan chulai mun chu arun thleng ve chi a chu luya tui chu in tumin chulai muna chuan arun chol ve ta a waw kamalal ngun nam lo invit phun a han mo chuan alomin a phur em a vo in chu ka van ne na ni ani don hi ti pai in ngun nam chu ala a lal peturin akal ta ngala ni ti chuan
pasal tha fing pakar tak mai chuan lal ne na chuan ngun nam chu a beta a in dauna te a zo nuwa chuan lal le a sipai le pasal tha ho te chu an lal ram lampanin an kir le ta a an lal ram an hlen chuan lal fanu chuan a pin dan tuk vera changin lal fapai erona alo tel ve mt sha tumin alo thlir renga ma se an zinga chuan lal fapai erona tel ve lavani thi a han sha chuan ajil ru shi omin alungai chan ta hle mayani ti chuan chumi tu ka chuan lal chuan a sipai ho te le ami tam tak te ma chuan a thu tiam a hlen tur thu chu apuang chuak ta a he pasal tha hian in dauna hmuna ne na min chan puya chu ba ka chuan kangun nam ka ne na min ron pe bokani chu wangin kalau in tiam tuangin nak tu ka fanu nen anin nei don ani ti in mi pui tam tak ma chuan apuang ta a chu tianga lalin a han puan chua vele chuan lal ro rel na pin dana om zong zong te chu lim takin an out dar dara ma se an zinga chuan monu ni mai tur lal fanu ero chu alo lungai em thungani chumi tu ka chuan lal fanu chu lal fapa eronan ti tura alo shillo kang khan tuipui kama kalin lungai takin azai ta a khoya nge om tak lal fapa tuna hian khoya nge I om tak le kangai lutuk che chin ka thin lung chung ril bera chang hian kangai em che ni khongai takin ka ne na hian lokir le sham ro ti in lung che takin azai ta hlar maya chuti lai chuan tuipui chunga ve thung chuan marmet nula chuan lal fapa chu puar puleng chunga hian alo da a marmet nula chuan lal fanu zai ri chu alo sheta a lal fapa eron ne na chuan chu han ngai thlave ma the I mangai chu nangma ngai in lungleng takin azai vel me kani chu ti in a han soya lal fapa erona chuan chu ke chuan ka sheve thei mi alo mai alo ti a marmet nula chuan ma che ke chuan ka she thei chi ani ke ni marmet ho te hi chuan tuipui pon lama thilri te po kan she thei ve kani ti in lal fapa eron ne na chuan asoi le ta a lal fapa erona chuan chu thil ni thei ani lavani engtin po soima la ka oi chuang lawang alo ti ve tlat maya marmet nula chuan marmet ten tuipui pon lama thilri te kan she the ni ti chu I oi lavam bo ti in alo zota lal fapa erona chuan o ni e I thu soi chu ka oi lo reng chuan tuipui pon lama nula ke ma wanga an zai na chan tur po ka shemia alo bokani ti in alo soi vele a marmet nula chuan ka thu soi te hi I oi lo velamo ani chuan I oi nge na turin afiana kan en ti rang che ti pai in lal fapa erona omna puar poleng chu tuipui chung lama chuan a chho pui ta a ti chuan lal fapa erona ne na chuan tuna ishe thei tu em ti in a han zot le ta a lal fapa erona chuan ai nula zai ri chu kala she thei chuang mi alo mai ma se tuipui phone ri ni om tak mai chu ka she thei to ni ti in alo changa marmet nula chuan lal fapa erona chu a aya sang zo ka a handa chhole ta a ti chuan lal fapa erona ne na chuan ani le tuna hian nula zai ri chu ishe thei tu em ti in a han zot le ta a lal fapa erona chuan tuna po hian kala she thei chuang mi alo mai ma se tuipui phone ri ni om tak mai chu ka she thei thung ani ti in marmet nula chu alo chang vele a marmet nula chuan a aya sang le zo ka chuan lal fapa erona chu ason chhole ta a lal fapa erona ne na chuan tuna chuan ishe thei nge tuang ti ka chiang ani a han ti a lal fapa erona chuan
enge thilom zia hi ni don le o tuna po hian nula zai ri chu kala the the chuang si lawani ti in alo soi ve le a mermaid nula chuan lalfapa erona thu soi chu tak taka nga yin lalfapa erona chu tuipui pon lama chuan ashwai chuak ta a tuipui pona a hanum vele chuan lalfapa erona chuan sawa chan kaduni ti in thu a han cham ta a ti chuan sawa a lo changin mermaid lakatang chuan atlan chuak thei ta ni ti chuan lalfapa erona chuan lalfanu ina alo nga nalam chu a thei to pachakin apan ta nga la lalfanu in lalfapa erona alo mu chuan alo hlim ema tuna chuan ka hnena ilo kile ta ti in hlim takin alo loma lalfapa erona po chuan I hmangai na in I hnena min lo hruai kile ta ni hi alo ti ve boka lalfanu chuan ole tuna chuan lal in lama kan let wat angai ani hun tam kan nei to lawania ti pa in lalfapa erona bana chuan akaya lal in lampan chuan man mo takin an kal dun ta ni ti chuan lal in an thlen vele chuan lalfanu chuan apa le mi zong zong te ma chuan lalfapa erona chu lalngun nam la tu chu ani thu le har satna enge mo to wanga lal nen a thlen thei tak lo thu te a han soya lal chuan a fanu hne na tanga thu dik tak te a han hriat vek nuwa chuan lalfapa erona chunga chuan alom ta ema ti chuan a fanu le lalfapa erona te in ne na chu ropui takin abwa sai ta chuk chuka ti chuan lalfapa erona le lalfanu chu ropui taka in nein andam chung hun chu lim tak le in hmangai takin an hmang dun ta zelani ole atop thlenga ka thon tu chiar min lo ngai thlak saka wangin in zawai chunga lum thu ka soile e keima hi ka chang chiat ba ka hrisel na hi a thalo ema phinglong ben von ka neya kadam thale theitlat lo maya ma se pathianin engkim ati theani ti ka hria a pathian hne na kadam na tura min lo tong trai pui ve mol turin ka nge nin ka som tak meu chewani ole tuna chuan bible chang kalo chiar le lukange sam number za sum thumna changa chang ruk lalpa chu ka nga renga kanuna hian anga renga athu po ka be se ani veng tu ten khowar an thlir ai na sa in ani veng tu ten khowar an thlir ai na sama in kanuna hian lalpa chu a thlir reng thin ani kanuna har sat na le nat na te mang an na le lungai na te alo thlen chang po in lalpa be sei tlatin kanuna a thil ti mak lo thleng tur chu mu nge tumin a hne na kan dil reng thin don nia